Ole voina hyang Clara I tharuk le ni som pariata ni ta cha ama in eitur hei don fo te kan han pe ve china man hla lo ti em ya chuan ama tangin tharuk atlina tang hianin eitur hi kan petran to a ama a eitur cho kan pek rual hian ama eitur kan han pe ngal thina man hla ti ve thei em thiam po lo thiam phian me ya hei kan lom reu lu tuka ma se eitura khanin atana eitu han ei ol turang chi vel kha kan thlang ve deuh hleka chuwang chuanin don fo te thingfang ma te khita hian kiwi tlem te eya ma se lo thur ma chuan fang ma te an tan hei an ha I ron to tan nen se anom vel nan kan tia kan han pe ve china chuan heta hianin fang ma ron eina sa khop meya hei hi hetia anga alian tham kan pek voi khatna nin ka sha mani dewa menya ma se lo ti thei phian meya kan lo ve ema ti chuanin nakina eitur kherlo po thildang engtin nge ahuna man thin naw pangte hian ti kan lo tilang zel don nya kan lo me